Chibai le. SSR a thihna chungchang CBI ten an chhui zelna tlem kan rawn tarlang leh dawn a, khawngaihin kan video te a bul atanga a tawp thleng a min lo thlir sak turin kan sawm a che. SSR a thih dan chhuina kal mek zelah thu chi hrang hrang bengverh tak tak a rawn lang chhuak ve zel a. Video hmasa a kan tarlan tawh ang khan Riya Chakraborty hi vawiinah CBI hian zawhna an zawt leh a, heng CBI lam ten an zawhna tam tak hi mipuiah puanzar a nih loh avangin hriat vek theih a ni lova, News channel pakhat News 18 in an rawn tarlan danin CBI hmeichhe officer pakhatin zawhna Riya Chakraborty hi zawtin a chhang tha duh vak lo niin an tarlang a. CBI officer hmeichhia hian thla hnih chhung zet SSR-a nena farm house-a an khawsak dan chungchang te, mahni in chhuahsana SSR-a ina a lo khawsak dan thin te, living partnership an neih dan te chu chipchiar taka a zawh chu Riya hian mimal thu a ni e tia chhangin An zawhna hi a chhang tha duh lo niin an tarlang. He thil thleng hian social media ah pawh sawi a hlawhin a darh nasa hle a ni. Siddharth Pichani, Samuel Miranda leh Sushant Singh-a staff te pawh zawhna chi hrang hrang an lo nei tawh bawk a, heng atang te hian thu thar bengvar thlak tak tak te pawh kan hriat belh zel a ni. Siddharth Pichani hian CBI zawhna te chhangin SSR a boral hma ni chiah June ni 13 a thil thlen dan hetiang hian CBI te a hrilh. June ni 13 khan SSR a hian mobile phone hmangin online bill payment a ti a, Siddharth-a hian hemi bill payment a tih hian amah ngeiin a puih thu a sawi a, chumi zawhah SSR-a hian mango juice a in a, zanriah erawh a ei loh thu a sawi bawk. Hemi ni hma chiah June ni 12 khan SSR-a u hmeichhia Neetu-i hi Sushant Singh-a chenna in atanga an in lama a hawn thu a sawi bawk. A hawn chhan Siddharth-a sawi zel danin Neetu hian a fanu a ngaihtuah thu a sawi a, a haw ta niin a sawi. Tunah hian CBI ten a chhui hna an kalpui mek a, he thil thleng avang hian Riya pawh ni thum liam ta atang khan CBI in zawhna an lo zawt tan tawh a. Tarlan zel danin SSR a u hmeichhia nitu pawh hi CBI lamin an ko dawn nia tarlan a ni. Chumi hnuah SSR a unaunu pakhat zawk Priyanka Singh leh a pasal Siddharth te pawh thu zawh fiah tura koh an ni dawn a ni. Heng an mi kote hnen atanga thu mum tak an neih theih loh chuan SSR a unaunu te, Riya Chakraborty te, Siddharth Pithani, Niraj Singh leh Dipesh te chu inhmachhawna zawhna zawh an nih tur thu tarlan a ni. Riya Chakraborty hian CBI te chhanna a pek chungchangah CBI lam hian thil a la chiang tawk lo niin an hria a, chumi a nih avang chuan Siddharth, Niraj, Samuel leh Riya te chu hmaichhana zawhna zawh an nih tur thu tarlan tel a ni bawk. SSR a sum tih chingpen chungchang awm nia ngaih Enforcement Directorate lamin an chhui mek an chhui mek zel a. Enforcement Directorate lam pawh hian Ria-i WhatsApp record awm ang ang an laksak vek tawh a, ruihhlo lama a inhnamhnawihna thlengin hailan a ni a. He WhatsApp record hi CBI-in Narcotics Control Bureau an hlan tawh nghe nghe a ni. NCB lam hian Riya Chakraborty leh midang inhnamhnawih te lakah thubuai an ziak lut ve tawh bawk a ni. He damdawi kaihhnawih a hming an lam rik te zinga mi Gaurav Arya hi ED lam ten zirtawpni khan notice an lo pe tawh a, chutih mek laiin Gaurav Arya chuan kei leh he case hian engmah inkungkaihna kan nei lova, SSR-a pawh hi ka la hmu ngai lo. Kum 2017 khan Riya Chakraborty nen chuan kan inhmu a ni tiin Goa Airport-ah media te hmaah a sawi a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana Sushant Singh Rajput-a thihna chhui zelna kan rawn tarlan theih chu a ni a, thlirtu zawng zawng te muttui mang tha vek ule.